Devon Larratt hi Canadian professional arm wrestler, YouTuber leh Canadian Armed Force retired a ni a. Kum sangkhat zakua 75 April ni 24 khan a lo piang a ni. Khawvel arm wrestler awm tawh zawng zawng zinga tha ber pawla ngaih a ni a. Tun dinhmunah hian North America arm wrestler number one nihna chelh mek tu a ni a. Tin, khawvel pum huap ang pawn top three-ah pawh dah loh phal chi a ni awm lo ve. Ruat hi khawvelin a hmel hriat dan chuan arm wrestler versatile em em mai, eng move pawh thiam vek leh endurance nei tha chau ve thei lo angin a hria ti ila kan sawi sual awm lo ve. Arm wrestling a technique chi hrang hrang hook, top roll, press leh king's move te hi a hmang thei vek a, a opponent te zirin heng technique chi hrang hrang te hi a thlak kual thin a ni. Hei tak hi arm wrestler dangte nena an in-an lohna lian tak pakhat a ni bawk. Tin, endurance a nei thain a fei em em mai a, hei tak hi a hmang tangkai thiam em em a, a opponent te reng reng hi rang deuhin a vai bet ve ngai lo a, center-ah hold char char zelin an chauh thak thleng a man ding mai thin a ni. Tichuan, a opponent reng reng ten tha an nei tawh loh hnuah a el bet ve chauh thin a ni. Devon Larratt hian kum sangkhat zakua sawmkua pakua atang international competition a hmachhawn tan a. Heta a first competition ah hian legend tih hiala an lo sawi thin The Perfect Storm John Brzenk lakah a tlawm a ni. Kum 2003 khan Ontario Championship ah pakhatna Title a la a, tin kum 24 khan Ontario Championship ah tho pakhatna dinhmun a hauh leh a, mahse Washington-a Supermatch John Brzenk nena an neih tumin a hneh lo leh a ni. Kum 27 khan Arm Wars zawmin Ron Batt nen Supermatch neiin 6-0 laiin hnehna a chang. Kum 28 a lo inher chhuak a. Hetah hian kum 25 chhung teh meuh tuma hneh lo leh amah pawhin a lo hneh lo fo tawh John Brzenk nen super match nei lehin hemi tum hian 6-0 zetin a hneh a. Tichuan heti tawng hian international recognized arm wrestler leh world number one rank nihna a chelh ta a ni. Hemi kum vek hian Marcel Barboza leh Travis Bagent te chu 5-1 zetin a hneh bawk. Kum 2013 khan Devon Larratt hian arm wrestling khawvel deng dawt khawpin left arm a tha em em mai Oleg Zhokh a lo hneh tawh bawk a ni. Nikum kum 2021 khan Kings of the Table Dubai a an neihah khan harsa lo tein Monster Michael Todd chu a lo hneh tawh a nih kha. Todd chuan Devon Larratt ka hmachhan tawhah chuan a that ber tum a ni ti hialin a sawi a ni. Tichuan, December ni 21, kum 2021 King of the Table 2 ah khan John nen intum lehin 4-0 in John hi a hneh a ni. June ni 25, kum 2022 ah khan khawvela arm wrestler chak leh tha bera an ngaih Levan Saginashvili nen King of the Table 4 ah khan an inhmachhawn a nih kha. Khami tum khan Devon Larratt chuan a that lai ber hun niin a sawi a, training pawh tun hma zawng aia a beih nasat thu a sawi nghe nghe a ni. Mahse, mi ro thap Levan meuh hneh tur erawh chuan a lo la chak tawk lo nasa tih chu kan hre vek awm e. Khami tum khan 6-0 zetin round tin Levan hian a la fai vek a nih kha. Hetiang dinghmunah hian ding mah se Devon Larratt hi chu arm wrestler ah chuan a danglam bik em em a, eng move pawh ni se top roll, hook, press leh king's move pawh ni se a inher danglam zung zung thei a, tin endurance a nei tha em em hi a danglamna a tih theih awm e. Kum 2003 khan Jody Larratt nen an innei a, Jody hi actress leh arm wrestler ve tho a ni. An pahnih hian fa pathum an nei bawk. Larratt hian training a neih laiin pancake a ei nasa em em thin a, arm wrestling community ah chuan hei hi a larpui em em a ni. Tunah hian Devon Larratt hian YouTube ah subscriber nuainga chuang teh meuh a nei tawh a, khawvela arm wrestler hriat hlawh ber pawl a tih theih awm e. Elite arm wrestler te zingah chuan mite ngaihsan rawn ber a tih theih a, a inelh lai hi miten an thlir duhin amah a theihna zawng zawng a chhuah thin leh. Tih tak taka a hmela a rawn lang chhuak thin te hian a ti hmuhnawm zualin khawvelin a ngaihsan phah em em a ni. Tunah hian Ottawa, Canada-ah a chhungte nen an cheng mek a ni.